tlangwal chelo tak lo langin a hming chu Audiio ji ani a luikama thu in kar top chol alo hmang mek ani a eitur siam a eilai chuan phone call dongin a assistant alo ni a atuk maya meeting poimo tak anei thu ron hrilh nonin tlai thian lo thu chu a hrilh le a chuti lai tak chuan ram satrap thawm ni awm tak a hria a an hoi kwal vela engthawm nge ni tia awa pan hnai chuan kelno te var hi awa hmuhlol mai an en chianga liam lo tuar ring hi alo ni a chu kelno te liam hmu chu thil thalo lo thleng tur hrilh lok na te ani thei mai angem ti te angai tu anau nau lai chuan khopui lo ri in khwa chu chhum dum chha tak chuan aron tuam mop mop mai chulai hmuna chuan ni engemaw zat khwa alo cheng ring alo ni a tuilian le leimin te po an lo tuar na sa to hi alo ni ishilan lo lang le in thingtlang kho chengker ve taka chuan doctor na alo thoka chu khwa chu talan khwa ni in an clinic chu an khopona chuan a oma damlo en kol ngai anom lo lai chuan ishilani chuan an clinic director le deputy director te chu puithinin a tul la thok ve a munte ti fain eirong te a bol thina ponlama a hoi kho thon vel lai chuan an clinic bula a kelvul lai pakhat om lo ti awa hmu chuan amanga ang hle chu kelming chu taiwani in aran vu zinga angai nat ber ani nge nge he kel hi a hmaluka Audiio ji kelno te charnen khan thumun alo ni a kelno te hliam en kolna tur zong tura akal chu leilo min thutin kong chu leivungin alo hno khat hmur maya leikara lunglo tlatel ve chuan motor dar thalang te tike in lung chuan Audiio ji ke chu adel na tlat mai chuti mek lai chuan ishilani ero chuan kelno te ngot chu alo ngai to a Audiio ji la ake chu anati po hre changlo chuan a kelno te chhar chu pomin tomhul na tur alo zonga chuti lain ishilan po kelno te zong chuan flashlight lian tak nen chuan zanthema chuan akal zela atopa chuan tlangwal tu ti hriat lawin a kelno te var apom chu awa hmuta a clinic lama an in hruai ho a a chanchin te zotin a hming le khoia tanga local nge ti te chu a zot chik hle a a chan chu kelno te chu aruk ani arin wang ani chuti aruk ruwa angai taka chuan ishilani chuan a be thadu hau lo anui za thlak ang reng zawk hle a chan chu a inbelna thawmhnaw ringot po chu kelno te man le cha ai pon na tam zawk thlet ani hetiang thil oi om lo lutuk ti tur hian engtin nge min ngai thei i kelno te kha ka chan him zawk a sin Audiio ji an ti po chuan a oi du tlat lo thei lawa Audiio ji kutliama damdoi hnoi sak lai te chuan arin lo zia soin thilruk manga angai deuh top to ani ber Audiio ji ke chu rin ai takin alo na rewa ma se anat dan han en mai na tur khol engma chu clinica chuan an lo nei si lo an director chu aupato si a thiam ring chia si lo ring lo chunga khoitir mai lo chu ti thei nei hek lo le ma se le arin ai de in an director chuan akapang char chu alo thiam le si an han ti zo chu pangai tak chuan akal le thei hlau mai a treatment man tur poisa kol anei si lo phone signal la chu khochiat ema wang chuan a tha thei bok si lo awan boy thlak tak a treatment manatan chuan khopuya alet le vele ultrasound call le damdoyan momo ang te pe katiam taringot maya an clinic chu khopo na om si a kho chhunga riana tur zon chu thlile ro anasat ema wang chuan ti chi ani si lo clinica ri ave mai chu angai don ani a inti fai lai chuan chu ei chu an lo pe der to a Audiio ji tan chuan riltram engang ma se ishilani bula chu ei do kan kil chu achak om zok zok lo khopang le akel no te rutu chu biak that wak ngai na om si lo chu an han eita chu Audiio ji an chome ei ve chu arem ti tlat lo Audiio ji ti ngai na shelo chuan athil ei man chu poisa arul le tur chuan a intiam taringot ar sa shranga e apiang chu pakhat un zathum zel chu isilen chuan a ziak ta zela ariana man nen lam chuan bil chu a ziak ta thlap mai atuk zinga chuan ro ala sur Chhunzawm zela wang chuan leipo alamin bel zela akar zong chuan ishilani nen chuan an chuak duna ma se akar chu leimin chuan alo chhil bo vek mai si
ati ngai na shelo chuan khopuya le na tur motor a om nge om lo a zo chuan alo om si lo anjing hospital a jingdar ko a meeting poimo tak anei thu a soi chuan ishilani chuan makati hle a chutiang damdoin lian le changkanga mi poimo tak anga a in soi chu a oilawin a thinrim letling hle a ama zana herbal wine lemzuar nia alo shiat boka wangle akel no te aruk te chu soi chuak le in ani na soi nen chuan oi theilol lo ani ber herbal wine a zor lo thu le kel no te aruk lo thu chu soina sa te ma se oi du lo chuan anin hnial le ta zek maya hospital lama chuan meeting chu an lo tran to a he meeting hi meeting satli ani lovin hospital director thar nem nge ni tur ani a luzioji chu an director thar tur chu ni in anila talan khwa a chuan ala tang reng mai si luzioji la mangang in phone signal thatna lai tur chu an zong kwal le a atana ni poimo tak ani thu a soila chuan ishilani ring lo lutuk chu alo thin ur le na sa to mai aruk zia le mi bum ching ani thu te chu lo soile buanin alo chhuwa chhal char ringot mai ani phone signal awm thei tak lawa chuan beidongin an hota a in an va thlen chuan pifangi chu a ke na ta wanga doctor hmutum chuan alo kala luzioji an ani na le din hmun a soite chu ishilani chuan soi chhuak le in arin lo zia an soile bora ishilani lung oi theilo chuan pifangi hne na chuan amania herbal wine leitir tu ani le ni lo chu an zota chuta pifangi la pekin en chiang velin ani ngei thu alo soi box si midang la chuan pifangi thu soi chu an lo ring le bur mai abikin ishilani phei chu arin ang chi ani ti bak ngai dan dang anei lo luzioji la mi bum tu ni chu dot ma ni se shiom malo ti em a aril rupo anna hle ni inalang ma se engtin ma changle lovin hanjan boy chu atum to lo ishilani chu anjing hospital a thok ve ti a hria chuan phurna thar a pe a pangai tak chuan a omle ta zoka chulai muna ishilani thona chan chu mihar sa jok ten enkol na tha andon theina na ro man ni in chu project a chuan an hospital ai o in athoka khopuya oma anjing hospital a atho chung khan luzioji ming chu a hriat ngai lo awang chuan alo ring lo hi alo ni a luzioji chu clinic atang chuan no chhuwa mai chu adu a khomi te bula a khosak chuan chu khomi puite chu abum le ishilani chuan a hlau box si a kong alat lang miau lo awangin omna tura nei si lo ma se engemaw angai tua chhuak tlat mai luzioji chu an bula chen tira ran enkol le munti fai akuta da chu thadon hle in a hria a apian tira tanga lal fapa ang maya khosata chuan munti fai le ran vulte chu athiam lo na samai ma se chuti chung chuan du thlan tur nei hek lo ta chu thei top chhoin a tul chu a thok mop mai ani damlo enkola midangan boy mop lai chuan a thei ang te lo ti fai ve in an clinic chung te chu alo ti fai ve mola ran te po chu athiam ang tok chuan alo enkol ve boka shilnun ngai mi alo chuan alo ti fel ve kani na atho that em awang chuan midang ruala chu eido kan kil chu ishilani chuan a phalsak ve ta hlau chuan ei lai chuan an director le deputy director te chuan shilani chu anjing hospital a akir le theina na puitur chuan luzio chu an nge na ma se a hriat lo chu clinic te reuh te a ishilani thona chan chu anjing hospital project ani wang mai ni lovin shemna atok hi alo ni a anjing hospital a om lai khan damlo naupang serious mai chu zainga in a oma an zailaya thi mai an hlo awang chuan surgery department lam chuan an zaingam lova ishilani chuan a khongai awang chuan pediatric department da an head thu lama salo chuan director hne kalin an hospital dana chuan department dang na chu an khoi thei si lova ma se zainge adu thu a shil hnu chuan an dan zam to sa chu bo chhia in naupang chu a zaita a vanduai thlak takin naupang chu a thita si a an department head lung oi lo chuan chulai hmuna clinic te a chuan alo tir ani ishilani la chuan hun ol an nei masak bera chuan luzioji chu herbal wine lemzuar to lo tura lo intiam tirin video lo siam saka
chu mi tlai chuan Sheila ni chu store room a ruk thei ang bera lutin anwain da that chu azonga aril runa te zia omdeu aring ani Luzio ji chuan alo mu hlau mai an pahnih chuan an indun taringot aril runa chang chuan he room a hian ama chawin wine hi alo in thina chu mi tlai po chuan a hun kal to chuan aril ru ati na thar em awanga intum chu alo ni arui deuh hnu chuan Luzio hnena chuan aril runa na chante chu shilin a hun kal to a an director le an department head ati lung oi lo awang chuan shiom ati a ma se naupang chhana tum a chan thei tak lo awang te chuan aril ru an na hle a thil dang zong aya aril ru tina tu chu shemna ator hnuah po ati tur ang that tak ati zelin test le exam reng renga ati thaber pol ani zia chung po a hospital a kir le an rem ti tlat lo chu ani doctor hna tho a midang te tanpui chu nuam ati in a hna chu atan chuan a poimo hle a chulai hmun clinic te takte a kumkhua a om chu angai ngam lo ani ber waina in hnem deuh tak hnu chuan a tong tui chho hle maya Luzio hnena aril runa na te a hril hnu chuan veng ta huain a in hria a ma se Luzio chu tlem te chho in si kha alo chat thla fel dera chu mini chu Sheila ni pa thi cham alo ni ve boka anu nen chuan in bia in nula mun hlataka mania om chu anu chuan angai to thin hle a angai tom lo thu le ngai zong rin tlak tak anei to thu chu anu shilin angai to lu tuk lo nan do ta shil taringot ani do ta lo shil ngun deuh to nge anu chuan approve na tel lo chuan awai sak tlat lo Sheila ni chu a cheboi hle maya abula lo chat thlareng Luzio chu remchanga la in a selfie pui taringot maya engma shilo Luzio chu van nei thlak takin Sheila ni dara chuan a beita hlau Sheila ni la chuan anu ina oi le zwal nan ti in an selfie pui le saka chutiang ani taka chuan anu po chuan a oi ve ta a atuk zing alo ni chuan Luzio chu ma taka thawin eitur chu an siam zung zunga chuti lai chuan an khwa signal a that to thu an soi chu lo hria in kong te po atlang le to a Sheila ni dam lo en lo ho chuan Luzio chu lo chhuak fel der to a Luzio chu anun dan pa nga ya nung le to in bathroom nuam taka a in bual hama coffee in pa chuan office kal turin nal takin alo in siam pe diam to a assistant chuan ron lamin enge mongai to ani om taka akhile vur thin chu assistant ngai po chu ati thalo rum mai thingtlang kholam angai to ani ngei turani office thlen chuan a hna chu thoktan mopin an hospital documentary siam chu thadon hle in a hria a rahman na te asiama a enkwal vel lai chuan Sheila ni document te chu hmu in an keu vela deputy director gawan Luzio ji alo kirti a hriat vele a office a chuan alo lang ngala chuan lama office assistant tharlak na tura lekha poimo te chu aron entir vela ani na taka chuan Mr. Gawo chuan alo chui ru ringa Luzio ji an ultrasound call a le atang to chuan alo chui to ani khomi te chuan Luzio chu arin tlak thule athutia ma ding tlat mipa ani thu te chu lo soi liamin ultrasound call an nei ta ka wang po chuan an lom hle maya Sheila chuan message dungin anjing hospital a thokle tura ko na message chu alo ni a chuti lai mek chuan Luzio chuan hospital a thil thleng to le Sheila ni boina to chante chu alo chui ve mek boka hospital dana zom lo awanga Mr. Shule Mr. Gawo tena an shem dan baka abe seilo takin doctor pakhat angai zon dan a hmu chhuwa pha hlau mai Luzio chu pediatric department lama kal ngalin Sheila ni na lo ngai zon em chu engang mi nge ti chian tum chuan avathli thlaya ama a doctor pakhat mela hmu chuan Sheila ni lekha bukara tanga thalak lo tla chu ani ti a hringala talan clinic lo lang le in Sheila ni chuan an choi ho na hnung beratan eitur alo buat saya hunrei tak lo thok ho to an ni awangin thisena in zum na nei lo ma se anin ngai na ton hle a han om shan chu an she tlang hle ani an clinic deputy le director te chuan thu an ron na sa hle a abikin engthil po ti don se uluk taka ngai to lok turin an chamol mola ti chuan she tak chung chuan akal san ta a
Shilani chu a thiannu chuan lo hmuakin ei turte siamin khupuya a kir le lomnan beer te chu a thian thaber yo nen chuan anin duna a thiannu chu novel lamzia tui em ni in ngai zon na lam hoi chu a ziak na sa hle a Shilani chuan luzio ji nena anin ton dan vel chu akim chang chuan a shil du haulo a chan chu a hriani ngat chuan a ziak le don chiang ti chu a hriat sa wang ani atuka chuan anjing hospital a chuan nazom tur chuan a kala Shilani cycle hmanga kal lain luzio ero a in kota karnal tak main aron lama Shilani chu athawhna hospital ngei hunrei tak nu a an mule chu a phur zwal hle maya phurti hriat tak hian a kot var te chu ha in anjing employee hospital batch te chu vo in phur taka a dawhkan a panhnu chuan director thar hnen atangin kohna adong tlat mai hu phur taka a kal lai chuan ruah surnia luzio ji thusoi te kha a hre chuak wara awatheng ta luzio thusoi chu lo dik ta ngeiin an director thar chu ama angei lo ni luzio la chuan thudik soi in ti hmel tak mai hian alo nui deuh sang ngoi renga thu Shilani chuan soitu reng a shelo a hriom ti lutuk le in thlahrum lutuk hmel chu dalan khwa a e Shilani nen kha chuan a in person hle thingpui po in ngam lovin talan khwa anom laia luzio ji alo tong khum thin le ati dan chuan tun huna engma soingam lovin a siam ni ber luzio chuan office a kel no te var lem chu tuisawa le chuan e Shilan chuan a shem le hlau emin ti theidang nei heklo chu a hma a chuan a kuna talan khwa a ti hriom awang te chuan ngai damadil ta ringota luzio ji la chuan ngei om zet hian a tha veke ti in doctor e ngil ne iziate soin nui sangin anin tiam na angin bil chu a peta a e Shilani chuan hriom ti hle in pekle tan tum le a aladu silo luzio ji chuan poisa chu alalawani chuan mi panep tak mani thutiama ding lo mi pa ni adu lo thu soin poisa chu latura ti pa chuan a hma a chuan akim che empty chu chiarngal turin antile a un sangriat zali somnga pangani in akim thu a soihnu chuan kaba katlak to chia nangpo in ba ineya muang changin min rulonia ngei omzet chuan antile a wang deuh tak hian an nui vela meichia avoi khat chai ve na ni nge yang meeting na a ero athu tak hle thunga hospital documentary siam chungchanga chuan anin hnial deuh bappa deputy director shu chuan apompui thei tlat lo mai luzio ji chuan arwa manna te chu chiang taka soife in an hospital choi kan nana manro tangkai tak tur ni in asoya an thiam na le an theina pholan na rem chang tak tur ni in asoi boka thil fel lo le har satna omani chuan mo aphur tur thu thlengin asoyani chuti meklain e Shilan po anna alo thok mola mase an department head chuan a huat zia chu atilang zela damlo enkol tir po chu phal lawin ama le khabuzia chu puiturin atita zoka an office chunga chuan a tho puite chuan dinner ei puya somin alo narawang chuan a hoi hom lo an lo ti ve hle maya chumini chuan an hospital pediatric department te chuan mola chuan painless childbirth technology chu atakin an lo entir meka chu event a chuan nu in naw an veilaya anat dan chu engtiang chia nge shedu te chu an test tir don ani tichin du an omle omlo an zo chuan tuma chu ding chuak an omlova chu chuan an thil tum chu ati hlo cham dona hriat awangin luzio chuan abana ron phara athu soi tha anti ema wang chuan me papahni chu an telbel ta doctor e chuan anat dan chu level in dot zela siamin level 1 atanga level 3 na thleng chuan na ti hmel tuma in an lapulova level 4 na an tran chia chuan an hmela chuan na ti hmel lo lang tranin an zinga pakhat chuan level 5 na chuan a tlin lo der mai pakhat le chu level 7 na chuan a top le ta a ma se luzio ji ero a top thlein a twar chhuaka a twar chelzia le tumru zia doctor e in a mu chuan makati in arin angot ani lo zia chu a hre thara fakvelua min tui in tur de chu a han pe a
chumit lai event an nei zo a ishilani ama chawa a ho chu luzio chuan alo hmu a thawpui ti ho dinner eina chuan telve peilawin ama a ho chu a thlang ta zawk alo ni a luzio chuan khoya nge in om kalo thla ang che ati chuan nial lo chuan a chuang ve mai boka kar chhunga chuan luzio chuan talan khwa a thil thleng bok kha soi chuak le in ishilani chuan hriawm ati hle a ngaidam te chu an dil le ri a ani na taka chuan ishilan chuan an department a athawpui te chu anel lovin a kom tam lo hle a an chat group a po chuan a om ve lova hei wang hian luzio ji chu an director thar ani ti po alo hriat lo na chan kha ani a karatanga achuknu chuan hota mai lovin eitur leiturin a thianu nen chuan convenience store a chuan an kal duna ma se a hei hotlu tuk chuan luzio ji kara chuan a bag chu alo the ngil hlau mai backpack tuma alo let chuan an thian dun ti chu alo sheru peka ishilan chuan a melma a bak angai lo thu a soi chu alo shekiau mai melma angmaya alo ngai chu luzio alom lo kher mai atuk zing alo ni a luzio assistant chu coffee le eitur te lein dor aluta ishilani thiannu thawna dor kha alo ni a joi chuan arukin alo mit mei renga a chan po romance novelist ani a atak nge ya thil thleng chu azia thin wangin chu assistant chanchin chu zia adu alo ni a chuti lain ishilan chuan hospital thleng to in a hna lo thok tan le mol mol to a doctor jen chuan doctor wang a hnuaia thawlo thlang lo se chuan hun har sa tak tokin talan khwa ate a omangai lo tur ti chu alo soya thilkal to chu theinghil tum tur te chuan alo fui ve boka ishilan chuan lung oi lo mel tak hian lungai lo tur le a hlotlin na dal lo tur thu shilin ama chawa omtir tur chuan angena department head Mr. Wangan na chuang le ma pek po chu azo to te chu ngai to ane newa ishilan chu doctor ni a midang te tan pui le en kol chu a thil nuam ti ber ni ma se tundin huna chuan ayalal zok tu hnuaya omin paperwork tangkai lo zet zet tho tir ani a dam lo en na hun po chu anei ve lawani hlo pek ni ma se a tho tur thoksi lawa om chu hriom ti in an department head bula soila chuan alo hau shep zok boxi vanei thlak takin a thu soi lai chu luzio ji chuan alo hria a aron pui hlau mai doctor then khatin ha taka an tho laia then khat na thok lawa an om chu arem ti zawng ani lo thu soin ishilanin na tho tur anei lo chu rem changa la in a office assistant na ro lai alo ni hlau maya ishilan chuan apui nge ngai to na dang anei zok ti chu a hre thiam lo hle a shilani chu luzio an apui na chan hria chian chu a chak le maya assistant danga om chu poiti lo ma se a chung ril tak chuan doctor na tho a dam lo te en kol le tran pui chu adu zoka a hna angai poimo zia hria in luzio chuan assistant ni tur chuan anur lui lem lova hun har sa to lai takalo ni bok nen apui na chan a zo chuan an department head in duty tura arwat ve ngai lo wangle amimal na ha taka a tho tir thin wang baka assistant alo momo ve boka wanga khatianga ron pui ani thu asoya luzio chuan a assistant aron kir le rwala doctor na azom le tur thu le a hna dik taka a tho theina na pui tur thu soingalin shilan chuan kalawin ngai to ma saphatanga voina ka shil le don chinia ti in na kalsana assistant na chu a thok don nge don lo chu a hre thiam lo hle a poisa thir hmangte chuan an ti chin vela ma se tutluk na asiam hlei thei me ulawani a poisa thir the vir chuan ole ai po ti ma se thutluk na chu ala siam thei chuang lova hospital po an khar to a ma se thutluk na ala siam thei chuang lo a in ngai to boy lai chuan a best friend jj chuan thil ei chwa puya asoma thil ei pa chuan har satna te chu a thianu chu a shila a thianu thuron zara ril rufim tak mang chuan angai to ve theita a a thianu in aron ang chuan luzio assistant da tran mai chu tha in a hria a jj chuan tuna a hnialani chuan nakin zelata na boy thlau zok tur thu chu a hrila a thiannu soyang chuan hun rei lo te chung ta na luzio assistant da tran chu remotiveta a luzio chuan shilani chu ril rufim taka ngai to a phota changman mo lo tur chuan ati a
ataksa te soizoin tui chen pa chuan achana chu alo nga ka shilani chuan thutlukna siam chu mai chan nge ya shil adua wang chuan Audiio chu azonga ma se mu mai lawa wang chuan assistant lin chu a call taringota ma se assistant lin po chuan Audiio omna chu alo shabik lo Audiio in lampana alo ho chuan a in kota chuan ruah sur kara shilani loading reng chu awa mu a hunrei tak chung chu ruah sur hnuaia alo ding to a chak tak main bike alo tlana shilani ding reng chu aron su thoi fua maya Audiio na hmu chuan man hmo taka kara tanga chuk ngalin alo thlen har ema wanga ngaidam te dil pa chuan pawna din reng chu a thalo ti in chhunga lut turin a sawma tuilum in turte pe in aliama te chuan damdawi a hnawih sak ngal zung zunga chumini chuan an in hmu masak ber ni te ngai twa chhuah tirin shilanin aliama damdawi a hnawih sak lai te chu a hre chhuak war wara tuna po ruah sur ni takin an in hmu le a Audiio an aliama damdawi a hnawih sak ve to thunga shilani chu chulai hmuna a local na chan chu a assistant a tran arem ti thu shil tura local ania Audiio ana puya wanga puile na nipa foma a assistant da tran chu arem ti chan pakhat ni in a hnangai a thole thei don wanga ni bok chumi tlai chuan thataka in bia in engkim chu lungoi taka soidunin avoi khatnan pa ngai takin thuan soidun theita a shilani chu ma taka thowin a hnathar thok tran tur chuan phur takin office akala assistant lin bula kalin ti tur te chu azota Audiio ngai poimo zong le a hnakal mangte azot kwala ti chuan office tifai in engkim mai chu a hmun tura arem fel thlapa Audiio chu mikher khiap le ma ni thudu takani a tlangwal la naw pang tak ni ma se ti lung oi har tak ani bok office a thlen chuan engkim mai chu a fel fain a omna hmun tura chuan alo om thlap to a ma se shilanin parda a hon chuan amita chunin menharsa ati a parda chu a fulin an lo hong ngai lo hi alo ni a shilani thober chu nitina eitur ngai twa sakte ati tur ang chi reng reng lo shet puite adu zong le amamo ang ti sak zung zung ba ka phone call lo chan te chu a hna deuh berani a arin aida in assistant na chu alo ha thlaka chuti chung chuan a hna chu phur tak le thatho tak chuan a thok zel thowa a hna chu ada poimo hle thawani ma se coffee chu nodik lo zoka siamin bong hnuti pa ngai alo tela Audiio chuan black coffee oat milk tel chu po nodum chau amang thin hi alo ni a Audiio assistant ni chu a ol ai lo khop mai thiamna ai ma chuan ama chu hriat chiana adu zong le du lo zong te chip chiar taka hriat angai ani Audiio assistant rei tak chung lo thok to assistant lin chu deputy director gawo chuan aruka lo hmu in poisa hmanga tham chu atuma assistant lin chu tlangwal fing tak ni in chu thamna chu alo hnola ma se director Audiio chuan shilani chu chief director hangati swal highland manro atan manatum ti chu asoi hmu zawa chu thu chuan director gawo omtinuam lo hle in malak wat chu atuma shilani chu ni thum chau assistant na la thokma se engkim chu a hne so to hle a Audiio chuan naman mo thlak deuh te nei taila kabul hnaya omsi lo la engtin nge ka bia kang chati in azot sewa shilani chuan call emo text po in min be thei reng alo malo tivara ma se ni thum ngot office an thodun hnuwa po a phone number emo wechat emo po chu alo la nei lova Audiio hi le ka thiam le fing tak ni ma se alanaw pangchia ema assistant lin ne na an thodun lai po in hun ola chuan game san khel lo po in fiam thute an tho thina assistant lin chuan Audiio chu aring hlel dewa e shilani abyak dan le ati dan vel chu mei chedang nen a endana in anglo tlatina hria a an fiam te chuan ani lo zia le hna awang chawa thokdun an ni thu chuan atang na samai I fiam dan te hi thopui ang ringot ni lovin engemaw chu a om chiang alom naupang chhia le lutuk ti in assistant lin chuan fiam na tak a hmanga chuti chung chuan Audiio chuan shilani chu assistant na tholom nan restaurant changkang taka a hruaya an cholna restaurant changkang lutuk chuan shilani om chu atinuam lovin a hre thiam lo hle a
ma se Audiio bok chuan na I thaw that awanga hruai che kani ka du wang che ni lovin ti in chiang kelkol chuan a hrila fiam thu te tho in an han in fiam vela hospital ma chon na tura ingai dan te min han hrilte ti in Audiio chuan a zot taringota a soi thadu vaklo a chan chu midang poye soi hlawani an hokong a chuan Chief Director hanga chuan an department a thokte ati dan thatlo zia te chu a hrila Audiio chuan an hospital din hmun chu a thaloin malak vat angai ti chu a hre thiama shilani te in an va thlen chuan talan khwa a an omlaya noodle pack som petura an lo in tiam to kha anin petlak ta a